Chibai ule, Vawihnih April ni li, 2025 zirtawp ni a ni. Kan awmna lai hmun hi Hlim en, Aizawl hlim enah kan awm a. Hei kan hnungah hian Black Top insiam thar a, an siam thar kan hmu a. Hei hlim en veng chhung inkal pawhna kawng pawimawh tak a ni. Hemi kan hmuh theihna chhan hi hlim en veng pa Pu F Zosangzuala an Local Council Member INC Candidate atanga tling a niang chu. Chumi chuan veng chhung inkalpawhna kawng hi tiang hianin ama sum sengin a black top ruah mai a, meter 200 vel bawr chu a siam dawn a ni. La siam zawh lo a ni a, kan chhak kawi chhak deuh lawkah khianin ih Siam hma bak a awm chho a, tunah hian hna an chawlh lai lawk lai a ni a, chutiang chuanin kan theih angin report te kan siam ang a, tin kan awmna lai thlang lampangah hi kawngpui mai ih main road a ni a, ih Hlimena veng kohhran biakin bul lawk a ni kan awmna lai hmun hi, biakin han ti ila an biakin hi an thiat a ih an hall ah tunah hian inkhawm mek a, chutiang chuan kan thlang lawk main road a ni chuanin helaiah hian kawng a rawn peng chho a, khitah veng chhak lampang kal pawhna tha tak a ni a, tin veng chhak atangin veng lai biakin bulah veng laiah a kual tha leh a ni he kawng hi, chutiang chuan veng chhung kal pawhna hmasawnna tur a ni tih Ring chung leh beiseiin amah pawn tiang hianin ih veng chhung tan thahnem ngai takin hna an thawk a ni a, amah hi a lang tha duh dawn lo va, mi inkil tawih mi a ni a, tiang te pawh hian han puan zar hi duh vak lo thin a, amaherawh chu hetianga veng tana mi tangkai, veng leh ram tana mi tangkai chu puan zar hi thain a han hria a, chumi vang chuan kan en thuak thuak anga a tul ang angin kan sawi chho dawn bawk a ni. Hetia kan thlir lampang saw lampang saw Kulikawn lampang mel thum lampang atanga rawn kal pheihna lim en rawn luh pheihna zel a ni a rawn kalna zel a ni tichuan khu kan hmuh ang khuan khawlaiah khuan kawng a rawn peng chho va tichuan hei hi tia kal zel e hlim en veng chhung zel a ni a chuanin hlim en zuah hianin sam tlang tiang chuanin kawng hi a awm phei zel a ni. Saw lampang sawn tisawn a kual a, kan sawi tak khan hei hlim in dan veng kohhran biakin a ni a, saw lampang gate kan hmuh ang saw kan hmuh lampang saw biakin hlui a ni a an hriat a an sa leh mek a ni a hetah hian a inkhawm hrih a ni. Tichuan Pu F Zosangzuala hei kawng siam chu a black top te tiang hian a awm zui mai a motor lian an ti la ke sawm nei chin vel tan chuan a kal theih lem lo vang a amar chu 407 tih vel te chu a kal thin a ni tun hma pawn he kawng hi a hma pawn an chhung an chhung tawh a cement hmangin an chhung tawh a tlo hlei thei lova ih siam ngun pawl tak kawng siam ngun pawl tak chu a ni tiang hianin ih kawng tha deuh mai tunah chuan nei thei dawn niin an lang a hei that hmel khawp mai a tih hian road roller in a roll thlap mai bawk a. Tih hian a awm chho zui mai a khi khi lai khianin a roll na pawh a lo la awm a khilai chhak khilai bul thleng lawk khi tunah chuanin siam zawh in a awm a chhak zel pawh khi siam mek hmalak mek a ni hei hi hlim en dan veng a ni a tichuanin hemi kawngin a pawh zel chu khilai khian ka han zoom ang a khilaia kawng ang deuh khi lei ang deuh lo awm khi khimi khi tah khian a kal chho zel a tin khi lampanga in kan hmuh ho khi hlim en veng chak a ni a a piah lampangah pawh sawn in a la thahnem khawp mai a tah sawnin a kal phei zel a tichuanin a hma lampang ni chin a kan sawi tawh ang khanin kal chhuk thla lehin hlim en veng lai lampangah he kawng hi a chhuak thla leh a veng chak lampang tan chak khai lakna Kawng tangkai tak a ni a tin dan veng lampang kawng chhak lampang tan pawh hian kawng tangkai tak a ni bawk a ni veng chhung inkal pawhna kawng tangkai tak a ni. Hei ti hian kan hmu a an siam chin an sirkawt chin chiah chiah kan hmu a tiang hian hei an lo luan leh mek bawk a luan pawh maw. Tichuan hu cement chhun kan tih kha chuanin helai hmun hi chu cement chhun tha deuh chin a la nia chumi ni vang chuan a hnuaiah hianin ih boulder pawh an la phah lem lo a ni a siam awl chin han tih ila a sum tam tak chu a kal ro tawh dawn chiang sa a kan hrethiam awm e alkatra eh barrel khat pawh hi engzat man nge ni ang. tam dawn a rawra nen tiang khanin tam tak a seng dawn tih a hriat a tiang hian hei a thawk te a lo awm leh zeuh zeuh tawh a. chaw an ei a chin lawk kha chuanin tihian tunah hian an buaipui mek zel a helai hi cement chhunin a la daih chin a ni ang chu a la tha chin a ni a a chungah hian tihian black top mek zel dawn a ni sir coat tha a helaiah hianin hei kawngpui a luang thin kawng a luang thin kha chhak lampang kawrah hian a luan theihna turin tiang hianin an lo dah pawng dawn a nih hmel a speed breaker kan tih ang kha lo siam a hei an uluk thin khawp mai a tih hian hei an tifai hlarh hlarh mai a vaivut te tiang hian ih a kai ngheh theih nan tih ni ngei tur a ni he lamah te pawh hian garage te pawh a awm a heng tan hianin tan veng tan tangkai tak a ni a in la awm nual mai bawk a. Tihian a let zawngin kan han thlir thla leh lawk a khu khulaiah khuan a lo phiat tur tur a khulai khu an siam chin kha a ni a phiat khu hle mai tichuanin hei tihian ka bag a hnung zawngin ka han tawlh a helai chu a lei ruh sa kha a la ni chho zel ta a chuan hei hi tuna kan hmuh lai mek hi Pu F Zosangzula in chu a ni ta a ni he kawng siamtu in pawh nei tha khawp mai a khutah ih a thlang lampangah hi kawngpui main road kan tih anah khan a awm a khu kawngpui chu khulai khu kan hmu deuh ka hmu thiam thei awm e khumi anah khuan kawng an atang khuanin a rawn sa chhan tan chho a tichuan tiang hianin a chhak pawh hi a rawn an vek a a chhak ai kawng chhak ai sangah a awm a ni tichuan kan kal hma bak lampang kan en chho leh zel ang a hei tihian ka en chho a in sa mek te pawh tah hian an lo awm bawk a khi lampang kan thlir lampangah khianin ih kawng chung leh chhawng a awm bawk a high school veng lampang panna leh veng chhak pawh panna a ni tho a chutiang chuan a awm a hei helai atang hi chuanin lei hi a ruh tawh lo va repair ve fe a ngai dawn a ni. Heng te pawh hi tihfai that a eng emaw boulder te an phah leh dawn ni ngei a hriat a ni a a chhak lampang kan kal chho leh chutiang te chuan phah te pawh a awm tawh hei eng eng emaw chu an roll mam tawh a nih hmel a helai kawngah khianin khi a ka lo chhuang mup mup mai a lum dawn hle mai a khawlum lai a ni a. Ti hian balu pawh hi hei balu tha chi ngat an hmang a bawk a senso tam dawn khawp mai a hei helai kan hmuh hi chu lungrem nan balu a hma an hman midang insek nan an hman a ni a hei helai hi balu chu kan hmu thiam thei mai awm e a lum khawp mai a hei a kadra an mix a ni. A sa dawn tih hriat hle mai a chhan chu saw thing hnuaiah sawn an rawlh a a vam tha khawp mai tichuan ur hlet hlet mai a ni khu khu kan kal tawhna lampang thla zel kha a ni. Tichuan hei kan en chho zel ang a kawng kha a ruh tha tawh lo a cement chawh chhun kha a ni tawh lo a chhe tawh vek chhe vek tawh mai a ni chumi chu boulder an phah a an roll tha leh a tiang hianin heng zawng zawng hi siam la siam chho zel tura a ruahman chin chu la ni zel ta a a chhak kawiah khianin a tawp a tin a chhunzawm lehna hi engtin nge awm dawn erawh chu hriat a ni ta lo a ni hei alkatra hlangah khan lo chhuang tui a hei sa duh ngawt ang lai boulder te pawh tih hianin a la inchhawp a ni cheng engzat tak kal ang maw tiang hianin mahni sum sengin tiang hian hma an la nia fak awm tak zet zet a ni kan kal chho zel anga eng chen nge tunah hian ruahmanna an neih mek tih hianin a la ni chho zel mai a hei an roll vek tawh mai a tih lai chu Chu hmai te hian khan hawi thla leh lawk ila khua hi a hmuh thui lutuk theih loh a tha lai te a ni a nipui lai te a ni a. Ih room hi zam nasa a kan saw lampang kan hmuh lampang saw tlang nuam veng te a ni a tlang nuam veng thar ah tlang nuam ah hian veng hrang hrang ih a awm tawh a saikham a kawn tih te kan hmu a hmel thum te puia chu sang zul a inkha hei hi a ni a chin a kan tih lang zawk tawh kha khu khu lai khu kawngpui main road ta kha a ni khung zawng zawng khu a chhak ah khuan kawng a rawn kal a chung zawng zawng chu a rawn ti chho vek dawn a hei a thui tawh khawp mai kan kal chin ringawt pawh maw ting hian a ni a thui tawh tak a ni tihianin an chhun han tih lah boulder an phah chin chu helai chin hi a ni mai a hei rawra pawh nge rawra sin te te kha a lo inchhawp a helai chin hi tih an tum a nih hmel khawp mai a. Khi leh khian balu lo la inchawp bawk a helai step rawng kal hi high school veng lampang pan chhohna a la ni zel a khi lam hian kawng chung zawk a awm kan tih tawh kha khi lampangah khian chuan hei a siam chin a hi han pawt mar ta ila siam tum chin a ti teh ang meter zahnih A ting loh pawn a teuh viau ang chutiang vel bawr chu a ni a, thui khawp mai. Mahni sum seng chutiang han siam tur chuan engzat tak seng ang maw chutiang vel chu a ni. Veng tan mi tangkai tak, veng hmasawnna duh tak, veng tana thawk nasa tak a ni tih tih hian a chiang viau awm e. Feb zo sang zual a, a chhuan awm a, fak awm a, tiang ang hi keimahni veng, keimahni khua theuhah pawh an awm thei a chung chu chawimawi tlak chu chawimawi zel ila fak tlak chu kan fak zel hi a ngaiin kan hria a kan sawi tel duh a ni tichuanin khi kan hnaih ta kuar a khut atang kan en ih kawng a chhunzawm zel kan tih kha ringchhak panna kan tih zel kha chhunzawm zel kha a ni a tilai hi hlim en dan veng vel bawr a ni ta a ni. Awle, khati kha han ni mai sela kan report siam theih te, hetianga veng chhung tana mi inpe, mi inphal te kan awm thin hi a lawmawm a, Pathianin a let tam takin malsawm se tih kha duhsakna kan hlan a, tin keimahni veng theuh theuh, keimahni khua theuh te pawh tawng sual te khan hrat a mi lo hrethiam ula, khatianga mi inphal te, mi tlawm ngai an tih nge mi inpe te khan a awm thin hi chawimawina chang i hre zel ang u tih kha a tawpna khan sawi duh a ni. Thlir tute in zavaiin hun hman nuam vek ule.